Vain hi October ni som pakua sang ni som ni pathum ni nga ni ania in zafa in chibai levek ule nimin October ni som pare sang ni som ni pathum khan pilal nun siami aizol salem veng chu dila vandoi thak takin atlaluma he thil thleng chung changa thil thlen dan chiang zo kan riat theinan lengpui UMS secretary puwa zira kan biak na elongai thlang kanin biak na hi ni zan lama mi ania atlai deuh to wangin tukina karonda thlir tu ten thlir dan lengai thlak danin lo thiam mai don nia Mr. Wheelchair Official Channel la tangina ni kan lo riat danin voin October ni som pariat sang ni som ni pathum hian in khuwa leng puya van doina ram thlak tak mai thleng nin kan lo ria khonga in thil thlen dan i riat anga kha min hril theiang em ole kolom le voin tlai dar thum vel khan dial dok lui khu tuna le lung chate in chapun hun lai a lui kal khapna to season ani wang khan lui kan venga ta chuan secretary te kan angin kan section lam duty te pui turin ka tlan thla kong chan vel ka tlan dial dok kala thlen phei ma in phone ka donga dial dok lui kama puar pa ku nga huana om an nu ber ang kom thlang tui ku atla hlum ti min ron sila ka chuan ka tlan phei zela dial dok kam tho ha kan duty na ni wangin dial dok kama khan duty na post kan thlenga kan soya kan naute lo duty ho bula chuan kan treasurer nen hian kan tlan thadun kha ni a kan treasurer kha i han tlan chho nga lang miang kan ti a chuan book liven book kan sen na tang chuan kan ani siam kan tlan chho nga la luidung dial dok a chuan a hmun kan han thlenga an lo om trai to a kan veng lam atang te pon an chung hnai deuh te pawh pali nga vel chun lo thleng thla to a chuan dar thum le chan ve dar li vel khan ni to nga kong a that vak lo wangin tlan chak thei lova ta chuan kan an thlenga chanchin ne kan zota he van doina tok hi a hming chu pilal nun siami kumsom nga pakhat pi siamin ti maya ani a chuan an pa hi puram nun moya ani a hei kan la chiang vak lokin ni uai me lam hian a chan chu ronin report lo niin kan hria a i uai me anga hetia kan ram chung aizol pa huan thlam emo a lengpui pa huan pawh ni sela tianga huan veng huan a awm turan dah hian in report turen kan ti thin ama ro tun tuma mi te hi thahnih vel chia la awm an nih hmel an sawi danin a bula lo awm te kan zawh danin an then awm vel lo awm khawm ho kan zawh dan khan ala rei lo a thahnih vel or chawn lo awm en ti a chung wang chuan ke ni uai me lam chu kan bang bo khawp mai kan hrelo khawp mai a chuan kan zawt chiang vela in ti khun velin nge che thi kan to o kan ti a dar thum le chan ve vel khanin ka hria kan zu hmu kha an ti a hmun a chhar tu nu an thenom ani main ka renga biak pawh kan in be chiang lo kan ri deuh nei nuaia hanin zawt chiang tur khan thil nang kan boi pui bawka aizawl lama tanga salem veng a veng nei tu te chet tok te salem veng an ni a aizawl salem veng aizawl salem veng lam froi tu te nen kan in bi a tin a huan nei tu te lam nen kan in be bawka tin keimah ni lam uai me lama report pe ka lo ngai bawka tiang vel chuan kan phone kha a chawl lo a kan han ti deuh char chara chuan dar thum le chan ve vel khan an zu hmu a an pa hi a chau deuh nge thlama a mu an ti an pa hi beng lam thalo ani a tlema ring deuh hleka biak ngai ani wangin a mu kha an thenom nu ani kan ring ngota ka zawt fia ta chia lo kan ri deuh nei noya a chhar tu nu khan ka han au thina hre thei lowa beng lam that lo wangin a hrelok thei lowa ti a ke tiang vel chu ni chuan an hmu chuan hi khuah khan a bok khupin a lo lang ani hmela an tui khuah hi thuk lutuk lo mipa ngai tana kawng chen vel bawr ani awm e tui khuah thuk lo tak ani a tah chuan a sangha chaw pe tur kha thlam thlang ko atangan pe tur kan pek na tangan pe tur kha a tolh thla a che sual zui ngal mai ani an ringa mi ta hmu tu nam lo wangin
chu an rin dan kan han in zo chena min chan dan khan ni mai a chuan kan hroi tu te kan be nga la khu chung lama kan hroi tu om te kan president ka han bi a kuang te kai non lak thak nga la ngai do ne ka tia an din rang takin kuang te non la thak kan hroi tu then khat te nen dar nga le chan ve apel to nga I ti a khang khwa thim tha to kho me lui dunga chuan anon thleng thla a kuang te kan han la phe kuang a te kan han da lu ta chuan a huan nei tu puar pa kunga mak pa te anon tlan thla a ruang ngai ven tu le la turin chuan dar le ti vel khan anon thleng a chuan motora te kan in da pheya an ni kuta hang kan hlan ta ni kha nei tu ten boka chuan an phur chodar sari vel khan leng puen chu san fel a an tam chawa achan aba kha tu chan chin kan in zo talem lo hemen on sil ta che lawa ena number te kan in la man lawa kan ri deuh chek chu ka kan in ti rum ruma tiang chu kan din mun chu ni a chuan ke ni lam oi mi lam kha chuan kha kan ti thei to kan han ti ve khan ni a mi zo takin kuang te po kan han pe ve a kuang te a kan han da a puan te po kan han khu ve a khang kha kan hriat thei chin chu ani deuh mai ke ma ni lama chuan ani tak chu poi hle mai ani chuanin mi hun en kol khanin an nu pa chuin an om nge an fa ten om puyan nge o pa an khang nei lem lo o kha kan zo ta engineer khu sak le o ka ti an nu pa chu ni en tia fa hian nei le nei lo abula om vel kan zo khan an soi thei bi mai lawa a pha a san chu an thenom vel te po kha aizol pa ho na om ti te hang khan ni ve deuh fura a hmuna lo om kha khungai nial dok kam vela lo om ho khan ni a anin chiang tu big lo niang an ni po khan anom na la rei lo kan chiang tu big lo an ti mai a amaro chu hetia hanin mo hanin biak te kha chun nei thowa engma chung ko chan chin lam kha chon in se po lu tu big man lo ni mai thela rei lo dewa an sei danin ani chu ani chuanin tuna van duina to na mun takai in khuwa tangin kilometer eng zat vel nge niang dial dok hi kong hlui kan ti me tun ma mit kong lam kong hlui kal to ngai lo na ma se mun pui kong ani ta mun pui te chuan kong beran la neya he ma tanga kal chuan a mun tak ku kilometer ru sen zon ni anga karing tu te vel chu ni I mun pui kong atang hian dial dok ro ma te zu la pen lu thak ling road a pen lu thak ani ta motor te hemi pick up chin te chun tlan thei lu tuka chu tu ma tanga puar pa kunga huan kan ti del dok kam huan he tani ani tak chu poi hle mai deal kha anti maya sangha deal tina ni mo tuna che sul na lai takai o sangha dil ania sangha dil hlun tak mai kami pupa kong te na an siam an dil hlun tak tham bul mai omani ani tak chu koi thak le mai ani chuanin engtin nge a chhar tunu rong chhar tunu khanin engtin nge vak mu a khalai vela kha chung po chu intinge ka pi fa mu chia kan ti vela ruang khan lo ki la mi khan sang lei thei lawa a pasal kha a bang bo a mang ang khatia an nu beran om ta ka chun biak tlak lo bok nen an lo boi pui deuh bok nen khan ke ni pon lama ti khan chan chin te ngai changin le salen veng lam a veng nei tu te lam le a huan nei tu te lam te kwal khang kam boi ta a chhar tu nu taka kha a ruang ki la lo thu kha kawa be a ka pi en tin nei mu dan ka tia ra kha ta chang hen ka fa mu wa a lo la nga tia a bok khup zong hen lo ma ti tun ka lu ta an pa kan au thina ani beng thalo lo mu nen khan se mai thelo tun he tin ganin nuk phaya a pi adawa ol samla mau hi di khwa khan an sakhan di la khan mau hi an kham deuh chuk maya a chan chu a zep thuam lawa tu mo kut hleitena di khwa velin khoi sak ku an tok ve zo zo ni ka ringa ngai ramhla rampe ta na chuan chu mi na len te an dena enga mong khoi mai lo nan hen an ti ni ka ringa mau kha kham chuk maya chumi lak ol chu ol sam na lam akam sir lam engtimani anin nuk phenga midang a awa an
ruang hin la chok ta nge ni ang ti kha chung te po chu kan in zot thleng talawa ha ti ra ka soi to khan kan deuh chuk chu ka an ma ni ya kha an then om lo tlang khom ve me an ni wang khan thil dang boi pui khan kan boi chuk chu ka khoin min thim hnan bok nen ti khan kuang te lo thlenga kuang te kan in da lu ta motor a huan nei tu te ron thleng nen kan in zon phei kan in da a kan tlan lian chho hal mai khan ya thil chin chang lu tu ka kha fia fai faka hanin zo na ha kan nei lo ba ka han zo tu re mem khan om lu tu lo boka ma ni a ko han tlan khom ve tho khan lo ni a hang khan ni siat thei chin deuh ve chu a han chiang fek fuka han in zo a kha kan nei ta lu tu lo ve ani chu van du na tok ta PCM kan lai na tim kan koi tak che ta thamong takin chol sela ti chona kal san ta ka chung ko le ule naw te po pathian in thamoni nom pui sela ti chuanin puwa zira top nan in khuwa van du na thleng chung changa an soi bel du ang chi te nei ton khoi min soi sakla ti chung kan du tok don nia ni e hei leng pui hi kan khuwa hi aizol pa kan ti mai a tongoi lo nei lo sela te ina huan le ram an non nei na mun hi atam khop mai aizol pa ram kan ti mai thinang hi mun ma te pon lana sa a hianga hian kan veng lam lek pui model branch lam hi chhuaka hi kan ni alu ka khu kan ni wang khwan hetia aizol pa ho kan hret ang te chu tun ma deuh te pon kan roi tu ma sa te pon huan thlam eng ilo vela huan ngak turan da te huan veng turan han da te hian wai me ron soi sam turin kan ti thina ran report tur hian a chan bera chu mizo po ni se namdang po ni se siat thatan to in wai me kan mol pho mai lo nan le akhon ei tu kan mol pho mai lo nan hian an chin chang an ma ni chiang taka hre kan du thina tam tak hi chuan an report thina ti hian fel fai takin lekha te nen an report thap thina hetianga ron report kherlo hi anom ve boka tin huan thlam ha kan han da hian rei tak om lo chok le mai thin te po an lo ni thina bang hin report man lo te po hian an huan thlam hak te po an ni thin ka dinga amaro chu kan cha du chu tuna hian aizol lama tanga mo mun danga tanga mo leng pui rama huan nei ram nei enkol du te hian an huan thlam enkol thin te ron sei sam ram thin se wen me hian tenga chuan chiat thatan to a kanin boi puya ulsam taka ma kan lak dung the na hian chu kan du ber ni a tun tum chiat kan to po hi van doi thak kan ti a ke ni chuan oi me chuan poi kan ti khop maya kan bang bo bang na kan sukala kan hanin rona kan lo me hriat lutuk lawa chan chu anon report chi alo wangin hatianga khan oi me chu kan bang bo do thleka chuan tuna chet tok te po hi kan tor puya poi kan ti a man kuma helai hmuna tho hian abul tengkia no pang no te atla hlum to a zum te po chu kan zu boi pui to a oi me chuan van doi na tok an lo om to a helai ram huan ram a hian chu wang chuan chet tok te kan tor pui rualin leng pui ram chung he model ram chunga huan lo ram nei ten an thlam ha ke mo an huan veng mo an da te hian oi me hret pui na oi me in report ni thin sela ti chuan chiat that kan to pa rang tak le fel fai taka kan boi pui theinan tum te chu kan sei tel du a tun tuma po hian oi me chuan ti the kan nei tlem hle a amaro chu kan ti thei chun ang kan chu ti ve a kuang te kan hanin pe ve a yang khan kan ti thei tok tlem he ma se chet tok te pon min lo hriat thiam te po kan du a chu tiang chuan chet to chung changa chuan chu ni deuh me te se a ka sei thei ole hei hun chep tak kara puwa zira inkom na hun thatak mai mi lo siam sakai chuwa ka lom ni to ke ke ni to kan lo me